Vawiina zpm Legislature Party-in Press Conference kan neihna lo tel zawng zawng te in zavaiin zpm Legislature Party chuan chibei kan buk che u a, hun thawl tak min siamsaktu MJA Lawngtlai te chungah lawmthu kan sawi bawk a ni. Inhmelhriattirna han nei hmasa ber ila hei vei lam atang hian tan ila a sir ber a mi hi Pu H Vanlalthaliana ex-MLA a ni a, zpm Lai District Headquarters a Vice President a ni. Tin, ka vei lam sir a mi hi Pu Tuturu Singh, Pu Sawma kan tih Sakei lui bialtu MDC a ni a, tunah hian Lai Autonomous District Council-ah Deputy Chief Whip chelh lai a ni. Tin, dinglam sir berah hian Pu PT Chuanglura a awm a, ani hi zpm District Headquarters Lawngtlai Lai District Headquarters a kan hruaitu hlun tak a nia tunah hian Advisor ni lai a ni. A bula mi hi Pu CL Lianzuala Cheural bialtu MDC a ni. Tichuan ka dinglam ami hi Pu T Lalengmuana ah Lawngtlai Thi bialtu a ni a. Kei hi Ke Hrekung Sangha West bialtu ka ni. Zpm MDC pahnihin Pu BN Thangpuia MDC Aizawl a kal mek uma awm chilh a, a duh anga che chhuak hleithei lova siam nia Pu Zangura thusawi chungchang kha ih social media kan lo hmu ang a, youtube viral te kha kan hmu a, hetah khan hetiang hian han sawi fiah ta ila, Pu N Zangura MDC Advisor to CEM LADC in sorkara a nihna Bansana zpm chhuahsana bjp a zawm tak avangin LADC zpm sorkar chu a lo nghing ta a. He mi avang hian Aizawla state sorkar leh zpm General Headquarters hruaitute hnena thil awmzia sawia dawr turin zpm Legislature Party meeting April ni 23 2025 neih chuan MDC pathum Aizawl a kal turin min tir a. Chung zingah chuan Sangha West bialtu Pu BN Thangpuia hi amah a in volunteer angin a tel ve a ni. District Council and Minority Affairs Minister leh Chief Minister kan dawrnaah pawh hian tel vein a hlim hle a. Pu En Zanguran Thangpuia Aizawl a kal amah uma MDC pahnihte min puh a, Pu Thangpuia va awm chilh a, bjp lam hawi a che chhuak hlei thei lova amah break anga min puhna hi thu dik lo a ni. Kan pathumin committee remtihna in lungrual taka Aizawl a kal kha kan ni zawk tih kha kan han puang chhuak duh a. Ram leh hnam hmasawnna tur lam ngaihtuah aiin kum tawpa LADC General Election lo awm turah zpm official candidate chang lo tur anga a inngaih tlat avangin kan thianpa Pu BN Thangpuia hi Aizawla kalpuia a thiante pahnih leh LADC a zpm sorkar leh party chu Pu Thangpuia hian min kalsanin kan awm ho lai rengin a lo tawi ta a bjp ah a lut zui ta zawk a ni. Helaia kan han sawifiah duh chu amah kha MDC pahnihin a hranpa a um a, va break chiam a, chance nei lo a siam lam a ni lo va, sorkar leh party dawr turin zpm Legislature Party hian mi pathum min tir a, chung zinga pakhat chu a ni a, Chief Minister leh DC and MA Minister pawh fel taka kan hmuh hnu khan kawng lakah min tawisan ta zawk a ni tih kha hria ila. Tichuan Pu Bian Thangpuia'n Chief Minister in LADC MDC te misual hmuhin min hmu tiin a sawi bawk a. Hei hi thil mak tak niin kan hria. Ni 24 April 2025 nilai thawh tan nia Chief Minister kan dawr hian kan Chief Minister hi kawm a nuamin a lo fel hle a, hun thawl tha tak pawh min siam sak bawk a ni. Amah Pu BN Thangpuia ngei pawh hi a hlim hle a, Chief Minister a ngaihsan thu pawh uar takin a sawi nasa hle a ni. Harsatna kan sawi te pawh tha takin Chief Minister chuan min lo ngaihthlak sak a, min lo dawngsawng tha hle a. Problem solve duh lova kan Chief Minister Pu Thangpuia'n a puh ta mai leh MDC te harsatna engah mah ngai lova kan Chief Minister a puh hi a mak hle a. Kan Chief Minister hian LADC harsatna hi a ngai pawimawhin a theih ang anga tanpui a inhuam thu a sawi zawk a ni. Thu ngaihthlak dan te hi a dang a, pathum kan kal a, pakhat thu ngaihthlak dan chu kha kha a ni tlat mai a, keini erawh chuan kha kha kan hmuh dan leh kan ngaihthlak dan a ni. Pu BN Thangpuia'n Bjp State Conference Hall, Aizawl-ah ni 25 April 2025 a a thusawina ah Chief Minister hnenah sorkar thei turin kawng min dap sak rawh u kan ti a. Chief Minister chuan in sorkar te chuan a remchangah kan dissolve mai ang chu a ti tiin bjp office ah khan Thangpuia hian a sawi a ni. Hei hi mak kan ti khawp mai a. Chief Minister hian hetiang thu reng reng hian a chhang bawk si lo va, hei hi Chief Minister puhming chhiatna a nia a pawi hle mai. Chief Minister hian hetiang thu hi a sawi lo va, rawtna leh hmalak dan tur kan han sawi te pawh uluk takan uluk taka min ngaihthlak sakin a han ti phawt ula tiin Beisei awm takin min chhang zawk a ni. Helai thu hi kan hrethiam lo deuh mai thei a, Pu Thangpuia'n bjp State Conference Hall-a a thusawiah khan i zpm sorkar siam thei turin kawng min dap sak rawh u Chief Minister hnenah kan ti a. Chutia ngen ngawl taka kan sawi lai chuan Chief Minister chuan In sorkar chuan a remchangah kan dissolve mai mai ang che u, min ti alawm tiin awm lo takin a sawi a ni. Mahni party leh mahni party chu ka dissolve ang che u intih ngaihna reng reng a awm lo va, hei hi a awm lo takin kan Chief Minister a puhna ah kan ngai mai ni lovin a puh a ni tih mit ngei a hmutu leh beng a hretu te kan ni e. Pu Thangpuia hian zpm MDC te Min khawngaih thu a sawi bawk a, keini chuan zpm a kan awm hi khawngaihthlak kan inti lem lo va, kan inchhir lo hle bawk a ni. Kan ram leh hnam tan huaisen takin kan awm zel dawn zawk a, ama mimal hamthatna tura a beisei hmu lo tur a a inrin avang maia zpm party a chhuahsan hi kan khawngaih hle zawk a ni. Mimal hamthatna duh avang leh nihna sang duh avang maia mahni awmna party chhuahsan ve leh a, lo awm hmasakna sawisel chiam chiam chin leh midangte lo dem vak vak hi thil tha lo takah kan ngai a, hetiang hi mipui bumna thil tenawm takah kan ngai bawk a ni, thleng tawh lo se kan ti. Tunhnaia LADC Political Development ngaihthlak nuam lem lo tak lo thleng avang hian ram mipuite chi ai lo ila, a hun takah kalphung thar mipui sorkar Lalpan min la pe ang tih zpm Legislature Party chuan kan ring tlat a ni, ka lawm e.